zon thil poi modo mai pakat chu BS4 awate mi carburetor fan sai he light pipe pom hi hi air pipe ani chu chu mi air pipe pitin lut thla ta parcel palut pheita chu chu hi lo in alo in phoi pal ni chuan tian ten lo in phoi pal ani chuan RPM a su zela ai slow dik thilo wang khan thina ni chu mai baka thirzai kha kan mi line hi tem parcel falu kan ti kha parcel falu na khalo phoi pal to ni chuanin RPM dik thilo ang khan thin ni chu teng BS4 bi kemi helai he ni la ni kan bike te carburetor flange lai helai pipe pom chi ni chuanin chu teng kan bike te slow running a buai anga ni chuan a pipe khan chekila he time parcel falu phoi em ti te tin ta parcel poi cheve thei ta chuan mi poi chu cancel thei ni parcel lai hi kha ka chu anei tu te adu dan khan ta sila kami cancel tam tak chuan cancel hin du mai zelam boi thina wang hianin tak chun du chuan lo kha chu du dang khai na lo wan du dang kha a tha kha ni mai a